kumthum aliam nu chuan an zirlai te po chu an zo ve ta reunion an nei dona Henry chu karmoi takle changkang takin alo kala alan dan po adang lam vek to a an mu se thin laya ama support tu Emily nen chuan an lo chhuaka mi te chuan an endu hle mai so pa so Henry kha ani ti ro tin an phun ser ser hloma mi te chuan an en thup ani ber mai in chung an luta Henry chu a han hoi kwal vela Sophia ama musit thin tu kha azong rudewa ma se mu tor om tamya lo thiante u khoya nge Sophia hi om ti in han zota midang ho po chuan an han hoi kwal vela ma se Sophia chu tu man an mu bik lo chutia an ngoi deuh thup lai chuan Sophia chan nu ni chin Jenny chu aron tong chhuak ta aron kal ve theilawa aron ti chhuaka Henry chuan rang takin ngati mo a han ti chuan Jenny chuan in thlasung deuh tak chuan thingtlang lama api te hne na a to a aron kal ve theilo atti le a chuta le midang ho chu an phun ta mur mai Sophia chu thingtlang lama mo tuna te chuan Harvard ani lo point Oxford lama azir zom to ang chu ti na kalain an ho sa hle emokatia an ti ta sup maya Henry po chuan chu tho chu a hriatin mak atia an kho ha chuan vakal tiang u atita ti chuan Jenny le Henry le Emily chu kara chuan an luta Sophia te khwalama chuan an kal don ta midang ho la chuan enge thleng zel don ti hria chak takin an kar chuan an ron zui ve ta dia hloma chuan na tur nei velo ho po basa chuangin an ron zui ve zel thawa an vakal deuh ta hum ani ber mai akal kong la chu ate tel maya thingkung lian pui chuan a hwal khup maya kong chu a re khop maya an tlan pa chuan Sophia house tak thin kha a che na khwa kal kong te chu anuam lo em mai ti an mu chuan mak an te tela ti chuan kholian lo tak hi an va thleng ta a in po chu atlang puin a thalem lowa thing manga sak deuh vek alo ni a Jenny chuan a thian te chu kai hruai zelin Sophia pi te om na in chu an va thleng ta alo lian lo khop maya abang te chu alo hlui rup to a achung an khona te po chu alo tui ek vek to ani kongka chu alo in kal khap maya Henry chu han hoi kwal vela an chenom pa upalam deuh to chu a muin enge chanchina zo chiang ta Sophia hi a omim o kan lo zonga a han ti chuan chu putar chu tlemin a hlau thong deuh ti a hria thei tu te nge in ni a ati ta ha maya a classmate te kan nia ati le ta ka chuan chu putar chu a ha dam deuh huaya Sophia chu biak ina a om me kang a pasal nei ni ania a han ti chuan midang zong chuan mak ti takin Sophia in pasal nei don mo an lo ti ta thup mai Henry po chuan rang takin biak in kalkong chu min ko mu thengem ati tawata chu pa po chuan biak in pan nalam chu a shila rang tak chuan an motor thewa chuan an luta biak in kong lam chu an pan ta diala amun an va thlen chuan biak in hlui to tak mai le dar thalang ke deuh he hwa to chu an va thlenga biak in chung an va luta khomi tlem te an lo thu ve thap hloma an pia dewa chuan Sophia nge mai chu in nei thuam nen alo ding ran mai chu aya mi mit la jok chu abula chuan putar pakhat en reng pu a kum upato tak ti sha tak mai chu alo ding ve ran mai boka Sophia chuan zongbun chu alo bun tir don mek ani ma se chutia mi an local khup ta kha chuan aron hoi pheya Henry chu aron mutta sak mai chu vele achil alem swala akhu deuh ta khak maya Henry mai ni levin a classmate zong te po chuan an run zui lo ti chu a hmu a chutia a han hmu thut ta ka chuan azung bun ken lai po chu a thlauta midang ho po chu an ngoi thap maya Sophia po chuan chet lak ngai na ashilo azama angoi dak maya biakin chung chu a re thap mai Sophia zaklu tuk chu amit tui aron tla a
engma soilo chuan rang takin biakin atang chuan atlan chuak ta midang ho chu anron phun ta murmur mai ngatinge hemi te tu tinge an ni anron te ta murmur hloma Henry le achan te la chuan enge thleng zel don ti sha chakin an hoi hau hloma apasal tur le pastor po chuan ti ngai na vak an shilo engtin nge ni zel don ti in anin en ha maya Sophia chuan achan te chu an local aring lo lut tuka engtin nge anin nei nia tak le ngal achan te zong zong chu an local thei ti chu angai to a azak tel maya Emily chuan rang takin ava zui ve ngala Sophia loading te ti in avatlan ve zela Bek in pon lama chuan Sophia po chu aloading ve mai boka amit tui chu amaya chuan alwang nge ngwai maya aron hoileta engtin nge helaya in zawai hian in local thei ti in azot ta lelama chuan Emily chunga athil ti zong zong le anu chu thil ruwa apu dan te angai to chuak wai maya azak boxi ma se ti vak ngai na to boxi lo Emily chu abula chuan ron thove a Sophia engthil nge thlengta hi ti in azot leta Sophia in achan ma chuan Emily chuan ichung ten anlo no chuak che ti chu kalo she to a ma se hetiang din muna hian iding ti hi kalo she mi alo ipi bula omin ipi indwa takin enkol che kalo ringa sin atile a chuti lai chuan Henry po kha alo thleng ve che a Henry alo thlen chuan Sophia chuan en po a en ngam lo chuta a in som zo talawa chante u kati palani tunma a thil thleng zong kha min ngai dum don unia aron ti chuak ta hlul maya ma se Henry chuan engma ala soilo ala ngoi ran maya Emily po chuan ti vak ngai na shilo chuta le ngatinge kha putar kha pasalatani nei chan ti in azot le ta hlol maya chuta le Sophia chuan a chan chin chu a soita pomai kalate khan min no chuaka chena tur mu mal ka nei talawa kanu dik takhi tunma chuan pomai kalate ina khan na thok thina chutia na atho lai chuan alo rai pal ta hlau maya afa paina pala chu atlan bo ta dai maya ti chuan kalo piang ta ani kum thum mi lek kani lai hian kanu chu damlawin athezui vele ta sia kanu chu shat po ka sheman che alo pomai kala ta nu pa khan min khongai ta ema min enkol chon zom ta a min duat ema an fanu ang tak takin min enkola kadu piang min lei saka kadu dana piangin kom the ni deu ber mai ma se fel taka talo chuan ka swal ta tel maya kadu min ti saklo chuan ka thinarima kadu chu mu nge tumin chan kala zel thawa a thalo ti chu ka sha a ma se ke ma hian chu mi zia chu a nget thlat to a atopa chuan min enkol chon zom zel thei talawani tia a soilai chuan Emily chuan Sophia ko chu alo chel saka khongai mel tak chuan alo ena Sophia apoi kan ti pui khop mai che ti chuan engtin nge ni zel le ti Emily chuan azot le a Sophia chuan a soi chun som le a khatia kan kholama kale tak nu khan min chan pui du hi anom tamia lo maya mi te chuan min phatsan zel maya chan tha po ka nei tak lova chuan ka du lo deuh thil a thlengta ani a han ti a Emily chuan engthil mo thlengta ti in sha chak mel deuh chuan a han zot le a prom zana kar ka man kha ka accident puya ti chuan anei tu te khan min ron zong chuak ta a min mana kati chiat man zong chu rul le vek turin min ti ta a ma se nei engma ka nei si lawa kapila chuan min tran pui chu tumviau ma se asum le pai ang zong chuan engma ti thei anei bik lo ani ti chuan ti dan angai to ta a kan khwa huan nei tu pa hne na chuan poisa puk adil ta ringot maya ma se chu a poisa puk po chu kan rul le thei ta chuang si lawa atopa chuan pasalata min nei tur ani ti in min vota a han ti chuan Emily chuan engtin mo poisa in pek theilo awangin anu pui tan anei lui chema alo ti fata
Sophia chu alu alo bung ngata pasalatan kanei lo ni chuan jela bok min khung le atum sia chu wangin du thlan tur kanei lo ni ti in amit tui chu aron tale zoi zoya kan thei to pin kan ba chu rul dan kan ngai to a ma se kongdang kan nei to lo ani atia chutia asoi mek lai chuan anung lama chuan kepen redeu thlap thlap ri alo oma chulam chu an hoi phele ta dual maya chupa chu tu nge kan ti chuan huan nei tu pa kha ani a mela tang chuan a thina rim ti a sha theya nang mei chia chu khalaya khan moi lo oma aron ti khur khur maya heta enge ilo ti khotla ya voina hian min nei in tia mani lom ni chu wangin ka hun ka khoral don to lo a han ti chuan Sophia chu a hlawani ti sha tak chuan a khur deu dar dar meya chuta chupa bok chuan ron kal nein a maya chuan a han kok deu sok maya tuna hian pasalatan min nei lo ni chuan jelama ka thon ngal don che ania aron ti ta khur khur maya lo let vatla kanin nei na chu thun zomila ti fel vatyang a han ti chuan Sophia chu ading khong ta reng maya a mela tang chuan a hlawani ti a sha thei chuti lai tak chuan Henry po chu aron tong chuak ve ta a zaidam dap chuan kapu chengeng za che ange mu abatle aron ti chuak ta a chu putar chuan ol samjet hian dollar sing khat le sanga mole a han ti a mel lan da na tang chuan nangni po in rul sak thei don chuang lo ti mel hi apu a ma se Henry chuan rang takin a phone chu han phora kapu i bank account number chu lo sui ro le ati tamai chupa chu ron meng phoka soi mai tur shilawa a account number chu a shil ve tamai boka Henry chuan poisa chu a thun tamai chu putar phone chu aron ri ta tlang tlang maya han en chuan mak ati hle mai iba chu an pek sakta che ani hi aron ti chuak ta tuna chuan karon ti boy to lawang che ti in akal tamaya midang zong zong chuan mak an ti a an ngoi thap maya engma po an soilo chuta Sophia chu in thlashung tak chuan Henry klomi o aron ti chuak shama a o tang chuan azaka a in thiam lo bokani ti chu a sha thei ani ma se Henry chu hlimmel ala pu chuang lo chutiangin lom thu soi ngal ngo su kha poisa kha iru let le angai don thonia aron ti chuak ta a chun zom le zel episode dot le kan chun zom le don nia ati chi lo tu ko te ati nge ka ba za la pe ga ba kum kha aron kala ko lok mi te anh đi bốc ở miếu thầy cậu con phải không lo mình chỉ cần lo na ko ta ka la ko lo mo so di han con giờ chắc xin người